thumal pathum white female bonds Christina chuan aril ru atangin a pai bo theilawa Cleveland State University a genealogy thatu te chanchin zirna zirlai ani angin Christina's kates chu library thim deuh ruya thu in thanmol record hlui to tak tak te chu a keule ta thina rei to tak tak te chanchin a en kual lai chuan thildang lam deuh mai pakhat hi a mu fu ta a white female bonds ming a om lova soifiana a om heklo a hun kal to chanchin la hriat tur a om box si lo thanmol record a chuan tunge ani hriat theina reng reng om lovin a ming aya number chau hi a in ziaka woman 82483 a mel chu anur nanga thil engemaw diklo om hian a hretlata record danga po chip chiar lo le chiar hlei thei lo le in mil lo pal te chu a mu fo to thina ma se hei zet hi chu ti pal thil ani tlat lo hei hi minung meichia lodam to a lo thove to a lo thi to bok number pakhat ve mai anga record hlui to a lo om ve reng mai ani si a thut na chu angeng deuh ar ara thok a han la le haka engma ani lo po ani theye kumtam tak kalta a hriat lova lo liam ta chanchin hriat zui lo tam tak zinga pakhat ani ve maya ma se aril ru a om tlat thungani a phone ala chuaka thanmol en kol tu te chu a phone ta a thil eng emotal an hriat a bei seya meichia number 82483 ichu tunge ani a khoi atanga local nge ani engwanga tu man ron ngei to lo nge anni ma se a chana don chu beisei a in a ho tlat mai thanmol en kol tu te chuan recorda thumal pathum in ziak bak kha chu hriat an lo nei hau lo maya mingle chin chiana a om lova tu ti hriat lo phum na hmuna phum a lo ni ngei si a tu man an ron zong lova eng chui zui na ma a om hek lo he thil hi record a ken lai mek ang chi a hian vaivutin a bo le mai tura da ani a chu chu a top na tur ni in alangani ma se Christina skete sitan ero abultan na chau ani thung Christina chuan a thil mu chua le mason na a om lo awanga alung oi lo na chu ready ta atar langa thanmol en kol tu te abiak na atangin a ruang phum ani hnuah engma malak na a om lo ti fin fia ani bok khopui lama detective biak atuma ma se thlatam tak chung engma chana adong lo ma ni kut nge ya mala in news hlui tak tak le microfilm te chu bi chiangin a chui thuak zela meiche pakhat number 82483 chu atirte atangin a chui le a kumsom li liam ta February ninga sangkha chakwa somsari panga a khan tlangwal pathum te chu Strongville Ohio Rocky River Reservation Park a an lenga chuta anthil mu chuan atiding dot mayani luikam maya chuan mu mai theilova leya in phum bo ti ti to chirdiakar atang chuan thilwar deuh hi alo lor chuaka atira chuan a melmang amak le a an han nai dewa ma se chu thil chu ache son lo thingzung le nom nokkara chuan aru dang te po an mule a chu mihring ru ro alo ni a chuta chuan a omna arei to hle ti a hriat bok ani chuti lai chuan phone man tur nai ber panin an tlan ngal tura ingai mai thei ma se chutiang chuan an ti lo ana chang an hriat lo wange ani lo le an thil mu in a thron deuh wange ni ang tleirol ril ru ani wang emopo ani mai thei an report ngal mai lova darkar tam tak aliama an nu le pa te an hril masadon nge ti an ngai tu a an nu a police te chu an ko ta nge a atira chuan police te po chuan enge ani ti an chiang bik lo ramsaru ro ani theya thil dang po ani thei bok ma se aluru an mu chu nu chuan a chiang ta hle mai mihring alo ni a tu emo chuan engtine moni chuta chuan a omani ti an hria ani Christina chuan voi ni khat chau ni lo phone a mang zom renga a beidong du thak lo akal masak na ber chu Strongville Police Department na detective sergeant hena ani chuta chuan hlotlin na amulo adota chuan Kohoga Country Medical Examiner Officer a akal le a Records Department le Administration te abia a mi tu emotalin eng emo hriat an nei ngei aringani ma se engma hriat chu anei chuang lo Metro Park Rangers te hne na
voicemail anut chia hiala anni hi chuan kumsang khat chukwa somsari a he thil thleng boi pui ma satu te kha anni he meichia hi engtin nge an mu chhuah ti hretu dik tak an om ani chuan anni hi an ni nge yang an lo kol le thun chu anga ka ma se aril ru chung ril taka chuan anga rei deuh rin na anei tlat thung ani ti chuan thlan mual lama chuan akala thlan en kol tu upatak emo lekha hlui to tak thingrem hlui hriat lova lo in thup an mi phum to chungchang hrilfia thei tur a om mial ma na ti in ti chuan atopa chuan hlotlin na amuta lau mai autopsy report a hmul lova chu chuan alorin hlel lok to chu anem ngeta ani hliam le tharum tho na nu ma a oma hei hi tual tha na ani Christina chuan thiam na bik nei mi ten ruang an han endik na chuan thil rap thlak tak an mu chhuah thu a hriatchhuak ta a ruang chu ataksa akim lova ru then khat chu akim lovani akhaberu chu lakbo ang main a om to mi alova chu abul tran na chau ani Dr. Charles Harris assistant country coroner chuan endik na chu athok chun zoma film khur taka en fia nu a ruang chu meichia kumsom pasari le kumsom ni pathum in karmi ani ti anem ngeta ani meiche te lam fit nga le in chi khat vela sang keji somli pariat vela rit ani a thil pakhat le chu mi hmuna chuan kum tam tak ala om lova mi patlei rol hovin anwa mu ma thatlem te liam ta a khan tha ani athi chan chu alu a silaya ka ani wang ani athuaka chuan silai mu pakhat alut tlang hial ani aming hriat ani lova tunge ani ti hriat na tur engma a om lo ru ro kim lo le tharum tho na rap thlak tak tuar tu ani ti chau ani luipui kama phum ani a hetiang thil ti tu hian tunge ani hriat theina tur engma a hnut chhia lo ani poisa ipte tlereute ani lo le athil leina dor hriat chhuah theina tur athom hno te le athil nei hrim engma mu tur a om lo tu emo hian a chanchin zong nuai bo vek an tum aniang ti tur ani a ma se tu ma bo ruaka an bo ngot theilo khoilaya ema chuan tu nge ani hria an om nge yang tu emo chuan achunga enge thleng ti chu an hria ani ma se chui chian na an trana ming pakhat aron lang hlol maya chu ming chu mi hun laya rampuma lar em Patricia Hart ani Patricia Hart chu misatlia ani lo chanchin bulian publish tu William Randolph Hart cha tunu ani a February sangka zakwa somsari pali khan California Berkeley a ina tangin firfiak pol pakhat Symbionese Liberation Army ten an rubova chanchin bumi te an buai hle a mitinin an zonga ma se kutwar tura ngai kha a rubau tu te pol zoka chuan atel ve tatlat maya beng an rokna a po apui ve ti hriat ani Cleveland Ohio nai vela mu ani ti hriat ani a churam mi teril ru chu har chunga thil thleng hian alua ne hle maya chanchin thara te chuan alar hle ani Ohio a meiche pakhat ruang an chhar khan amuna en fia turin thu nei tu te chu amuna an kal ngala ru ro pian mang asan zong ari zong le aupat to dante an han en khan harsi pian mang nen a in ang hle a ma se Patricia Harsi dental record nen an khai khin nu a an ru ro chhar khan han no panga alo neya chu wangin Patricia Harsi ani lo ti hriat ani Patricia Harsi chu abau reng ti na ani a kharu ro kha chu midang dai alo ni kha an rin dan pakhat a hlo cham nu khan thu nei tu te chuan thil thar an mu chuak mai theilova an thei top an chuah nu a po Rocky River kama ru ro an chhar kha tunge ani hriat na tur thil engma an muzui talawani mibo report omte nen po khan a in reng lova chanchin hria ni a ron in soitum po tuma an lang lo ti chuan ma an lak tan nu reilo te a an top le ta ngalani ko hoga country corners officer io pakhat chuan malak na tur thil engma an nei to lo thu asoya mingpo nei lo chanchin engma hriat zui tur om lo le zong tu po nei lo ru ro chau chu ani mai kan la bei sei ve reng ti in asoya kan thil nei ang mang hian kan thei top chu kan chua to ani ati ani ma se an thil hriat chu atlem hle ani ha paruk chau ala oma ataksa kha thlatam tak pona a om to awangin
Baltimore le Ohio rel kong hnaya khan alo cheto hle ani dental record dang emo mibo report dang ne na in rem tak emo a om lo chuan ti thei dang an nei to lova a chanchin le mingpo om lovin chu khe su an khar ta ani rong vuina chungchanga chuan harsatna a om boka Christina in chanchin hlui a hai chhuah atanga alandanin khati laya chanchin thara an mu nem ber chu kha mei che ruang kha tunge ani hriat tumna le athi na a mo phurtu zon na ain arwang vuidan tur chungchang in nial na kha ani zoka tunge ani ti zon na chuan thu nei tu te ati hril hai to hle a ma se tu na chuan in nial na dang a om le ta a tunge vuiman dollar za chu pe ang local government tan chuan he poisa hi tlem te tura ngai ani lain ani hau si lo ti chuan chu mo phur na chu in non kwal ani ta zoka ruang mu na mun strongville chuan an mo phur na ani lo thu an soya Cleveland lamla chuan an ngai ven du big lo Khawngaihin country po an in kok kwal dun tuna welfare department po in sipai te chau an vui thin thu soin an lo nol ve boka khopui vital statistics office in country lam thil ani thu an lo soi le a country a veteran affairs office la chuan strongville mu ani awangin strongville boina ani thu an soi ve thung boka ma se kumsa kha zakwa somruk panga a in siam remna pakhat poisa nei lote vui kha municipalities mo phurna ani ti hriatir an ni a tuma in chu tunge ani hriat lo ruanga a man theile theilo an relova chu mei che ruang chu corner office a ala om renga chanchin hriat bel a om miau lo awangin ti theidang a om lo ani atopa chuan Pottersfield Highland View Cemetery a vui turati anita ani he mun hi ming nei lo chanchin hriat lo le chungte po nei lo te thlan mual ani he muna hian mingau meichia aru rau chau om to 82483 ti a ming an pek chu kumsom li chung zet alo om to a archive a chanchin lo mu chuak tu zirlai fel tak Christina khan adin mun chu aron thlak dang lamta ani Christina chuan athil mu chhuah te chu Reddit a update zela athil ti le zel tur te po uluk takin arwa man bok Metro Park Rangers te lo call let hun chu ngakin a om renga he mei che ming hriat lo hi ramchunga mi bo zon na mun pui lama zia lua apula tanga he thil boi pui tu te biak po atum boka chungba ka chuan aluru lo endik tu te Western Reserve Medical Center biak po le Khawngaihin country sheriff office man lai record te enfiatel atum bok ani Reddit mang tu te po in an ngai dan le pui anin huam thu an lo soi hloma comment tu pakhat chuan apoi kati khop mai tu tha nge ti zong lova a phum na man tur chungchanga in nial na ringot an lo boi pui kha chu alung chia thlak le mai ati a midang pakhat le chuan iwa thokrim ve he ithil mu chu a hi unidentified forama kalo post ve don emni ti in azota Christina chuan phur takin ole I post don ani chuan min hril donia kalome ti in achangani he thil hian web sleuth ami te beng alo thleng ta hial maya he mun hi tual tha na thu buai chui chua thei to lo chui tu te le online sleuth te in mu khom na mun lar tak ani a heta hian thil thar mu chua te in hril tonin chanchin hriat lo te hriat chian le tum hian an thok thin ani Christina skate si hian web sleuth tri cha athil mu chua te tarlan pa in thil a chui thuk tiala ming nei lo te chanchin hriat na office record atanga en kwalin atrana ma se strongville tu ti hriat lo ruang an chhar chu ta chuan alo chuang reng lo maya he system a hi chuan om ve lo ang mak ani chu platform a chuan tun thleng hian ka biak thei apiang chu ka bekwal to a hetiang konga hian kala tuai dewa in rot na te kha lo tho zel ula ti in aziaka chuti lai tak chuan e zon na na manglem lo detective thar pakhat Carl Cropman chu alo lang ve hlol mai boka he thil chui na poimo tak ni zui ta chuan heti hian aron ziaka nimin khan ko hoga medex office chu he khe sungchanga hian kalo be ve a anni hian sangkha zakwa somriat pakhata Bosco tek bola ruang chhar chungchanga khan minron beto a phone ka biak lai khan he khe sungchang hi kalo zot tel bok ani ma se he mei che ruang chanchin hi an record a engma an mulova
a om ve ti po an hrelo hrim hrim ani ti in ma se engwangin nge he ruang chin sia na record hi a om mi alo ti pal nge ni anga thup tum na a chan na chu alo ho hle si a ko hoga country medic office athok an fishery chuan systema lo enin uid case dang tine na an lo da kop lo chan chu unidentified ti thumal kha alo in spell swal wang lek alo ni a ma se he khe sungchanga hian an hriat du zong zong an nei vek to a athil nei ang te chu name asa chuan a thon don ani he case tan hian case file lo siam ro u he hun chung zong hian voi khat lek dik lo taka spelling zia swal wangin database a aming alo om lova chu chuan a case chu mi bo report ti ne na thun zom theilovin asiamani ani chu tunge ani hriat lo mai ani lo mu theilo ani ringot mai kum som tam tak chung chu a case chu le khatam tak hnuah na thok tu te ti sual le ngai tha na wanga phum bo alo ni to a ma se tu na chuan strong villa me che ruang chhar chu ming hriat lo le mi bo te ruang da na nema sa official la tel ani ta ka chuan thil akal zung zung tamai ani adot le a chuan me chia chu a mel chu engmel nge ani ti lantir dan tur ani a ma se aru rolem chau an nei awangin chu thil har sa tak tur ani ma se Christina in azir chian na a thil poimo tak aluru thalak a muchuak lau maya ma se chu atok lem lo hle ani chuan mel siam le facial reconstruction konga chuan kan lo chamdonin ka hria ramsa te le tuiluang te awangin aru ro tam tak abo to a hapanga chau le a hani nung ber pakhat la tro chuak chau a oma adang te chu a thi hnuah an tlavek to ani a khaberu po a omlo ti in aziaka spelling diklo muchuak tu web sleuth interneta thil chui thin kal kopelmen chu hen na thok tura mi fu ber ani ti reng a hrelo Christina chuan ama pui turin ukil amamo lova ma se athiam na konga mi thiam chung chuang kal kopelmen ero amamo ani kal hi detective ani lova batch emo official title emo crime scene na athiam na ti lan theina thunei na engma anei lo kong khar tlo chia a lut emo interrogation room ma rin hlelte dop thin ani heklo ma se thil dang lam tak thunei na ang boka thil ti thei ani thung chu a thil ti laya aril ru zong zong apek na hi ani zan khua in case file te en chuakin database te a khai khina mitam zokin an ban san nu thleng po in thudik azong thin ani hei hi a hobby satlia ani lo mi chhar citizen detective anti mai researcher te genealogy lama mithiam tele internet a malatu cold case te na an mu mai du lo tu te zinga mi ani anni chuan office nei emo sarkar atanga lo emo an momo lo forensic genealogy digital archive le hoisen na ne na in thuamin thu nei tu ten an ti theilo mi bo zon chuate ming nei lo te ming pek te le khes lui to tak te pho chua le na chu an thok ani kalan Christina thuziak a mu fu khan meiche number 82483 chungchang khan aril ru alua tlata a chanchin kha abo pil to awang po ani theya emo thudik rap thlak jok tu man ama zongin ma an langai lo ti wang po ani thei ama mil tur mi bo report a om lova achungte mangang taka ama zong po an omin alang lova khovel atang hian tu ma hriat lo le ngai sak lovin abo mak ni main alangani chuan aril ru atinuam thei tlat lova kal hian khe sar satak tak alo chingfel to thina thil eng emo mu chua be seya thalak fi alo tak le kutzia kha report te darkar tam tak en vung hre om zia po a hre chiang le ani chung ko in thren dar to te alo sui khom to a mi bo te hriat theinan ming alo pe to boka thuruk pakhat hian kum tam tak liam to a thuruk a pholan thei zia po a mu chiang to hle thin ani meche number 82483 khan chutiang hun tha chu a phu ani kalkop men hian hriat lo mi tam tak mel alo siam tha to a thil har sa tak pakhat chu worker country tu ti hriat lo ti a mi zong in an hriat meche ruang an charkha ani worker country meche ruang hi tha ani kumsomli chuang zet chu a that tu hi hrelovin ala om rengani November ni khat sangkha zakwa somriat ani a
Huntsville Texas a chuan jing boruak chu anuam hle a engma thil dang lam a thleng lo kholai boruak chu apangai viau lain interstate somli panga mun pakhata ero thil dik lo a om tlat mai motor khal pakhat chuan me chenau pang pakhat kong thlang lama bok khupa lo mureng mai chemia lo chu a mu a han en chian deuh chuan vuak hrep le re hlum ani ti a hriata nom nok ang maya pai alo ni hetiang thil ti tu hian thupo atum lo hrim hrima anu ma thupo atum chuang lo midang mu turin akal san top ani ber mai chuti chung chuan kum tam tak chung chu tunge ani hriat ani lova Walker country ti in ming an lo vuah top maya ruang da na hmuna ming nei lo me chenau pang pakhat ani ve maya police te ta na file hlui le chui chua thei lo ani to ani ala naw pang le a kum som poruk aya upa ani lovang hetiang thil tong tur atan chuan ala naw pang ma ani korban tlon eng sakor lem chuang a ha a jeans ke korle phekhok sang abun bok hetiang in cheidan hi chu miwak vai ko thlera cheng thin te in cheidan ani lo phota pars emo wallet emo id emo engma mu tur a omlo ma se he khes ti dang lam tu thil pakhat a oma a ruang an mu ma zan khan nungdamin mu ani Huntsville naya trak chol na muna mi then khatin an mu a wak vai satlia ani lo tlat mai thil tum pakhat aneya chol na muna chuan lutin tual chunga jail om nalam azot ani engwangin nge ti in anzo chuan tu emo azon thu asoya ma se tu nge ani asoilo na thok tu ten chip chiar zoka anzo chuan angai poimoi lo mel le a ka thale mayang ti in achanga ti chuan achuak ta ani darka reilo te hnuah chuan athita mai ani kumtam tak chung chu police ten tu nge ani hriat tumin an beya hriat pui tu om thei ang te po an chui renga mi bo report sang te po an enfia veka ma se engma mu chu an nei lo achung te tu ma an ron in lan lova a thian te po zong tura ron kal an tum hek lo khoi emo atangin aron bo ani ti chu a hriata ma se khoi mun nge ti ero tu ma in an hrelo kum sang ni som pakwa a chuan a chan chin chu mi in an thei ngil tran to a forensic science sangkan na in thil dang tam tak a ching fel to chungin Walker country ruang ero ming nei lo hriat lo alan ni rengani ti chuan kal corpman chu aron langta a kum sang ni som pakwa a chuan Walker country ruang a thalak te forensic data le ama a mel an lo siam chop to te mangin a mel dik tak siam chua tumin nasatakin abeya forensic man ruamai ni lovin a mel tak tak tur chu aduang chuak ta ani a mel siam chu internet a te reddit le cold case forum te athe dara mitam takin an muta ani mi in achungchang an soizui na sa hle a thartho ani le ta ani chuta kumsang ni som ni a chuan thil chui tu te chuan thil pakhat ti chian le an tumta a forensic genealogy an man tangkai tak chu an mangta ani Walker country ruang DNA sample chu GED matcha an thuna hemi mun hi mitam takin an DNA data an da khom na mun ani a ti chuan an chung tele an thla tu te an chui thin ani ma se sumdon na atana DNA site te chuan mimal thuruk von that nan an data te chu an lok tlat thin ani GED match chu open source ani a chu thu nei tu ten an mang ve thei ti na ani nasatakin an mang reng ani police ten rin hlel tur hriat lo DNA an nein entirnan thu buai hlui cold case atang te in profile siamin GED macha hian an upload thina rin hlel DNA chu he database a lataka in lai chi na nei emo an om chuan he system hian in zom na alo zong chuak thin ani chuta chuan chui zui tu ten genealogy technique hlui le rin tlak tak te chung ko thla te chanchin hlui record te le pian na le thi na certificate te mangin rin hlel thei te chu an thlir tha thin ani hetiang chi a hian kumsang ni som pariat khan golden state killer po kha man ani a DNA kha kumtam tak chung finfian atana da ani a ma se GED mecha an upload nu khan achung te latak ami an muchuaka chutatang chuan chung ko thla te chuin rin hlel tur dang te pai thla in Joseph D. Angelo chu man alonita ani
adota chuan worker country thubuai hi ani a DNA chu GED mecha an upload nu khan genealogist te chuan a DNA mangin an thla tu te an chui le ta alo pian chuana chanchin sang te an chui zui ta ti chuan November sangni somni pakhat khan komsomli pakhat zet aliam nu in an mu chuak ta ani a ming chu Sir ani Javis ani kumsom pali chau alani an lorin ain alo lanau pangjok ani Minnesota atanga tlanchia nunnuam jok beisayakal ani ma se atop na chu arap thlak le thungani kala puina in thunei tu ten tunge ani an re chuak ta worker country an ti mai tunge ti hriat lo meiche ruang chuan ming alo nei veta ani ma se thubuai zong hi hetiang hian olsam takin achin fel thei vek kherlo strongville ruang tu ti hriat lo po hi nga deuh chu alangai ri ma se karkop men awangin thil thleng chu adang lamta ani kala chuan athiam ber mai chu a han ti le ta luru pian mangte chu en fia in man laya an lo siam chin to dan te chu azir chiang zela ti chuan strongville tu ti hriat lo me cheruang mel ni thei tura arin hlel chu fia takin a han siam le ta tuna chuan meichia rei tak bo to hriat to lo chuan mel alo nei ve ta pen ni khat lek ni ma se thil tangkai tak ani kum tam tak bo to kha mel alo nei tir ta ani chuti lai mek chuan kalkop me na chuan thil thar amu chuak ta hlau mai Akron Ohio meiche pakhat kumsa ka zakwa somsari pali bo to chungchang anon ta lang thara he meiche bo hi strongville ne na inzom na nei melpu ani Linda Paganoi ani an kumpo a in mila an bo na mun le a hun po a in rem le a sanjong ero an niam hretani he platform midang pakhat chuan I mu chuak tha hle mai kal he meichia hi alo ninge ni chuan luru lem izia chuakha adik thapani ti ka soingamani ti in aron changa kala chuan hemi chungchang ril tur hian thunei tu te abengala ko haga medek pisa any fishery abia ani po chuan hemi chungchang hi alo bo zui ve mek to ha chu x-ray lak tumin an lo thok ve mek bok ani ani chuan Linda I khan ha en kol na sa hle ti asoya hala om panga te chu no feeling vek to ani Akron police te chuan ko haga country chu an bepop ta DNA test how tak le hundu rei tak ti ma in harikot hi an check masaber thin ani thunei tu te chuan in an lo na lian tham a om le om lo hriat an du ma se in an lo na reng a om lo chu chuan thil pakhat chau a koka arwang chu la chuaka en fia a hunta ani a ol sammel to khop mai arwang chu lak chua fin fia na tur test te lak ani maya ma se a ol sam vak lo strongville mai cheruang ti an hriat mai hi Pottersfield cemetery ming hriat lo le chungte nei lo te voiliam na hmuna phum ani than lungpo om lovin kumsomli pali chung zet chu mun pakhata alo mureng to ani police ten du to ka than an lai kwal ngot thailo awangin University of Akrona mithiam ten magnetic surveying mangin arwang om na lai om chu an han zong chuaka voi engemaw zat an bei nu arwang dik tak chu an muta aru atang chuan DNA test te an han lata ani chuti lai chuan Linda Pagano chungte po in an DNA fiana mouth swab te an lo pe ve boka heng fiana te hi University of North Texas forensic DNA lab thiam berpol ne na thon anita ani thlatam tak aliam nu ju ni somni pakwa sangni som pariata chuan abo atanga kumsomli pali nu woman 82483 chu Linda Pagano ani ti an fin fiata Linda Pagano laizon nu po in hei hi adik ani ti aron nem het bok ani he thil hi thu nei tu te khan an lo chui zui ve reng to thowa ma se Christina Skatesin thanem ngai takin lo chui zui lo sela chuan khet lovin office skill khata emo alo in phum reng mai thayani Christina in tu ti hriat lo mai chetlan khoya ma achanchin in ziana om to lo avazir chian awang chau ani he thu buai hi nema sa tarlan anita chu RNPD 10 an lo mu ve ta ani Christina chu thok tha an ti hle ma se he Linda Pagano hi tunge ni reng tin athatu kha ala zale nem
August ni somthum pakhat sangka zakwa somsari pali zan naran ve mai ni tura ngai ani a boruakin nilumna alaken tel lai rengle tleirolten ankara radio ring taka playa fawang inzialu ma a zalen na nunung ber an lai ani lindai tan po chu zan chu chutiang chia chuan a intrana lindai chu kumsom pasari mi mei chefing le fel tak ani a ma ni du huna boring otchi ani lo NW nanget aneya Mustang thar anei boka ama hun po film khur takin aduang chaume kani chu zan chuan abial pa nen concert en turin an chuaka a hole nu atang chuan mu zui ani le talo ani reitak chung a chanchin riat tur a omlova investigation a omlova police ten an zong bok lova finfia na la khom a omlo bok ngai dan an nei topa lindai chu atlan bo anga ngai ani a kumsaka zakwa somsari pali a khachuan chu atok le ani khes chu khar anita lindai kha tlan bo du chi ani loti kha ngai poimo ani lova amastang tharte a le anun zong akal santi po ngai tu ani lo la tlan bo ngai lo ani a tlan bo ngot chan tur anei hek lovani ma se achuak lai mutu om chun chu apahron ani a athu soi chu atok thokhat viau boka ngai ani lindai chu zan rei to taka chuan concert na atangin aron ho a Akron Ohio a in luate takte apahron Byron Clafin ne na anche na chuan aluta chuta tak chuan thil aron in thak dang lam ta thut ani Byron chu mido thei tak mi ani lem lova mi thin chetak thin rim thut ching in hnial na chete te po aw vaka in hnial na lian thama chua thei mai mi ani a chu zan chuan anin hnial ti asoya lindai chu aron hotlai hle a hne to ema wangin aril ruwa lawm ngai mi lo thil chu atita a engma soilok lo le hun penon lovin a hnot chuak ta ani mei chetlei rol pakhat zanlaya kalna tur dang nei lo chu a hnot chuak top mai ani abung ruwa po asiam tir man lova lindai chuan a thom hnote poisa te le thil tangkai dang engma aking lo ani thil mak ber chu akar du em le azalen na entir tu amastang nge po chu akal san bok ani lindai chuak lai mutu tu ma an omlova kholaya mutu po report an omlovani athian te po in ama atangin kol an dong heklo kongka atanga achuak kha abo zui ngal ta ni berina lang atira chuan police te chuan thil thleng pa nga ya an ngai dewa atlan bo emo khoya emo abi rulok emo nitlem te nu a zakdeu chungin aron in lan le mai tura an ngaya ma se chutiang thil chu dik che in an re theilo lindai kha tlan bo top chi kha ani lo top mai lindai chung te dang po chuan an oi lo hle a atlan bo chu an ring theilo ani ma se an rin dan chu ngai poimo ani talo police te chuan thutluk na an siam fel vek to si a tin case kha tlan bo ti a an chin sia to chuan athito angkluka an ngai mai ani zonna a om lova thutar puan chua a om lova man mo na pakhat ma a om heklo ming pakhat lisa hanbel cha le file drawer han kharik dot kha ani deuh bermai chu wangin achung te chuan thu nei tu ten an ti du lo chu an ma ni in an tita a mi bo zonna missing person flyer an siama mun tina an bela in sang kalin zona te an zota thil hre thei tur om ang apiang chu an bekwal boka ma se thlatam tak chung chu engma hriat bel tur a omlo asul nu mu tur a omlova lo mutu an om bok heklo are tlok mai ani ti chuan February sangka zakwa somsari panga a kong aron in hong ta lau mai chu thlasik lai chuan chanchin thar pakhat aron chuaka Strongville Ohio a tu ti hriat lo ruang pakhat an mu a chu mun chu linda i an mu nun berna atanga mel somthum vel chawa la ani ruang an mu chu meiche ruang ani a mingle ID a omlova aru chau ani to a tuman an la heklo a chanchin chu atlem hle a ma se Mike Pagano lindai unau pa upazok bengkhon tur khop chuan atok thokhat viawani Mike chuan police te chu abeta a farnu chanchin te a mingte a sanjong te le a boto chen te chu a hrila akron le Strongville chu in hlat tak ani lova mai ka soidan chuan phone a lo chang tu meichia khan he meichia
hriat lo hi Linda I ain a upa hreta asang hret bokani ti asoi maya engzo nama anzot zui lova an hani te thlengin an khaikhin mi alova ngai sak lo takin ai ifarnu anilo an ti ringota chuti chuan atopta ani Linda pagano chu abaulen tawang wanga kumtam tak chung chu tu man a om na le a chanchin an hrelo maikan an farnu ni a arin hlel aru ro te chu Women 82483 ti in mingpek anita ringot mayani Lindai thu boy chu atop theilova achung te po beidongin an phi roi reng mayani mu ni to si in a mutu ten an hriat si lo meichia nau pang chu an zong reng mayani ma se thu nei tu te puina tel lo chuan enge an ti wakang ni kumte alo liama mi ten an thei ngila Lindai chanchin po alo re tiala Baudang te ang bokin thu nei tu ten an ngai sak to lo zinga atel veta ani kumsamli pali hnu a strong vela ru ro an mu DNA kha Lindai chung te nen a in milti mu chu ani chuan an rin hlel thin kha adik ani ti an re chuak ta ani Mike Pagano chuan kumtam takliam to a khan thu nei tu te nena aru ro te kha en fia turin alo ngen to a ma se an lo ngai sak lo ani khati lai khan lo ngai thla sela chuan achung te khan kumtam tak chung zongin an buai mi alo tur aru rote an mule ta ti an hriat chuan mai ka chuan kamumang emo kati ani ati a he thil hi ka hriatchhuah po karing to lova he ni hi a thlen po karing ngai lo hriat chak na ne na thi kalawin ring to a he thuruk chin fel na hi Lindai nu tan chuan atlai to hle a adam chung zong afanu chanchin hriat tumin hun alo mang to a van duai thak takin kumsang ti som pani khan afanu chanchin hremia lovin aboral ta ani ama ngei ani ti fia ani nu a topa chuan Lindai chu a ming ngein vui ani ta a September sangni som pariat khan tha ani atanga kumsom li chuang nu a achung ten ama hriat reng na hun an manga Ruang chu Holy Cross Cemetery Akron Ohio alo chen to na khuwa ngeya vui ani ta ani he mun hi alo upat ve deuh nu a om na tur mun kha ani a he khuwa a akir le dan hi achung te lo be sei dan chu ani lo chiang khop mai William na fel fai tak a ming dik tak in ziak na thlan lung le achung te ta na atop na siam na hun ani ta atlai to hle chung po in ma se zo na la om reng kumtam tak liam nu po a he thil chung changa zo na la om reng chu tunge Linda Pagano chu thatang ti hi ani hei hi thil lung chia thlak tak ani kumsang kha zakwa somsari panga a chuitu te khan an hna lo thok tha deuh ni se Mike Pagano a phone call te kha lo ngai thu tak ni se record te kha lo khai khin ni se Lindai ruang kha an mu tir khan lo hriatchhuak ngal ni se chuan chui chian na mu mal tak a om thei tur tu ti nge hriatchhuak tur po in hun a om ma na Christina skate singei po in heti hian asoyani tuna hian thil pakhat chia ka ngai tu theya chu mu chu ani atanga kanchin fel ma zia le ama a hun lo liam to tam zia kha ani kumtam tak aliam mana fin fia na po a om lova thu nei tu te po an upatial tiala an hriat na ten akian san tial boka rin hlel hlo ber po chu tuman zo na pakhat ma an zo ma in athiman boxi Lindai paron Byron Clafina hi ama mununung bertu ani a athon thu soi hi atira tang khan arin hlel om sa hrim hrima a paron thil ti ni a rin na hi thil ni thei ber ni ma se rin hlel na mai alani thowa Clafina hi mithin chia le kol rong tak ani a me senau pang vau thabar le mani po in veng theilo in atanga han no chu top mai kha athil ti rap thak le a thak ber ani hialang rin hlel dang te po an om nuala mi then khat chuan in atang khan a chuak ngeya misual tu emo berin an lo phuar ani an ringa rong taka tha ani an ring bok mel hriat lo tu emo in an lo that po ani thei ma se kum hetizat aliam nu hian fin fia na engma a om lo tuna chuan a chanchin dik tak hi kan hrengai to kher lowang Clafina hi kum saka zakwa som kwa khan athi to a Lindai kha ma de uhleka lo hriatchhuah ni se chu thu zo fia thei ani anga ma se chu hun tha chu aliam to ani tuna ri chuan tu emo in
eng emo hriat an nei kan be sei top mai ani thian po ni se chungte po ni se tu emo berin kumsang kha zuwa somsari pali a thil thleng dik tak kha hriat na eng emo tal min pe thei se adu om le ang tun thleng hian he thil hi chin fel lowin ala om rengani thil thar eng emo aron chhuah lo chuan heti hian a top len mai po arin om eng po ni se thil thleng to hlam chia tak te hi tu man an ngai to zui lo chuan thei ngilin a om len thina ming te hi an hlu a ni na te po an poimo a achang chuan midik takin mundik taka an lo zon hian engkim a thlak dang lam thei thin ani